Liansangzuala, Bungriatna, Ziaktu, Becky Rafa Renthlei. Ka harh leh chuan Sangzuala'n min lo la kuah reng a, a la mutui khawp mai. A hmaifang dik zet chu ka en vang vang a, amahin min kalsan hmasa a nih loh chuan kalsan tumna ka nei ta bik lo. Inngaihzawnna kawngah hian mi rilru nghet tak ka ni a, mipa ka duh tia ka zui a nih chuan rinawm taka awm mai hi ka tih dan a ni. Chutiang chiah chuan an lakah beiseina ka nei a, ka beisei anga an awm lo a ni erawh chuan engtikah mah ka ring leh tawh ngai lo. Nizan khan Sangzuala kalna ka zawt miah lo va, Ruatdika kha lo va hau hrep ang tih ka hlau deuh. Sana ka en a, zing lam dar nga ri tep. Muthilh leh dawnin a laklawh tawh si, thawh chhuah ka tum ta a. Dimte hian min kherhna malpui dah sawn sak ka tum chuan I harh a, i men ve dek dek tawh hi chuan in ring reng a awm a ngai, ti supin min kuah mu leh daih. I harh reng te chuan tho ve mai ta che, Mimtein min lo kai tho mai thei a nia, ka tih chuan min rawn kai tho turin ka zuk phone dawn em ni? Hetia kan mu dun lai hi min hmu se, insawithiamna tur nei lovin kan inru nghal tihna ni mai, tiin tho phang tih pawh hriat miah lovin a nui kur kur a, ka ngei tawk a tling thei. Liansangzual, Ei, engtikah nge duat deuh hian min koh ve ang le? A mak fawl fawl thei e, thinrim tawh lovin a ti a, ama lah tlawhin, I ka hi va kaw ngawih ngawih tak kan ti ngawt a. Nang chu i ka lo pawh kua, a hnawhna tur tha deuh ka hre bawk, nui hawk hawk chunga tih chuan a chungah pakain a samah ka kek nawk nawk a. Thinrim a ti ka ni lo bawk a. Engtin mah min ti let lo hian i kawlh ngai ni la kawlh reng a, mahse i zei vak lo, a la ti hram. I chhe lutuk, i chhe siah, tiin a inrin hma chuan a hmuiah ka fawh sak ta a, a mak ti hmel ka hmu hman vuai. Chutah uar zet a fawp nawn leh ngatin a boxer hak kawngah ka chelh a, ka phelh sak ang nge phelh sak lo vang tia ka inngaihtuah lai takin I thinlungin a duang khan che rawh, hawisawn pah hian a ti a. Ni e, zak leh chuang tur ka awm tawh lo. Ka duang a che turin puitling ka ni bawk. Duhthawh taka ka awm bawr a ṭham nawk nawk lai chuan thaw halh chung leh sawi buai tur awm miah lovin Sangzuala ta ka ni nawn leh ta. Tun ṭum erawh pe chhuak tu ah ka ṭang a. Kha zet kha chu professional chet dan dik tak a ni. Nam, ka lawm e. A mitmeng a phurna la lang reng chung si hian a ti a, ka va hlim si em. Va intifai hmasa la, ka room lamah ka va intifai veng e. Nupa tak tak kan nih hunah kan inbual dun tawh ang, tiin a saruakna zahpui hauh lo hian a tho chhuak a, ka en zui vung vung ringawt. Hnung lamah mit ka nei lo, mahse min thlir reng tih ka hria nia, rawn hawi let chuang miah lo hian a ti a. Ka va zak tak. Min chhuahsan hnuah intifai turin bathroom lam ka pan ve nghal a, ka nawm dan a tha lo tih chu ka hria. Mahse ka hnar thei chuang si lo lai hi a ni. Tha takin nakinah ka la sawipui ang. Ka dara min kuah chungin inhnuaiah kan chhuk dun a, nizan kan boruak nen chuan inpersan tak a ni. Mimtei leh Tlanan lo tho tawh a, kan pahniha min hmuh dun ve leh. Thenkhat ten haw leh dawn tak si lovah chuan kei pawh ka cham mai ang, Tlanhluan nui vur vur chunga tih chuan mipa reng reng biak phal sak ka ni ta si lova, Mimte, kan pahnih hlirin inkawm ang aw, ka ti ve kher a, Sangzuala a nui ruh ruh. Aumam, nizan khan khawngaih kal daih a, ka zawh tum taka navin a zawt hlauh va. Khawiah vak kal lo ve, thlanmualah ka thu, a ti liam puat a. A ni maw? U Ruat Felei va kal chilh ta emaw ka ti, Mimtei bawkin a tih leh chuan, Mai mai a, Ruat dik a thiam lo a nih chuan Naomi pawh tel ve tho tihna a nia. Inngaihzawnnaah hian pakhat chauh dem tur an ni lo va, pakhat ringawt puh loh tur. Ruat dik a va zawh mualpho ai chuan ka bialnu Naomi zawh mai kha tha zawk, ka rin loh deuhin a ti ta daih a. Ka ring sual leh ta. Kei ni ta ila, Lawmkimi kha ka va hau duh mai ang. Sangzuala erawh chutiang ni lovin midang laka intih mualpho ai chuan duh min thlan tir hmiah kha nia, ka ngaisang sawt. Nimin lama sul hnuchhui tur a tam avangin kan buai chhunzawm ta a, fatu ho pawn rawn lang leh a, chawhmeh bang a tam bawk si. Chaw ei leh vek turin Sangzuala'n a sawm a, nula lam pawn lo kal bawk a. Lawmkimi hmel ka hmuh rualin ka down lek lek. Sangzuala kalna apianga a zui a, Mimtei lah chuan, U Naom, mei nei deuhin ka va ti dawn em ni? a ti leh pek a. Ho lutuk, amah sawn i u nena an inkar a hre chiang ber a, a zah loh phawt chuan chhim tawp thleng pawhin zui ang hmiang. Nui var var chunga ka chhan chuan, I mak ve thlawt, kei ni la ka ti tau tawh ang, a ti sap a. Ka ti tau peih lo, i u nen kan sawi fel tawh alawm, induh tawn ni se sawtiang sawn a zuina tlawn peih lovang. Sangzualan a duh lo tih hria a, a rilru hneh tumin ṭan a la anih saw, en liam mai mai rawh, tiin ka nui sak a, ka rilru dik tak a ni bawk. Min duh ngawih ngawih tu mipa hi kan zui cheng cheng ngai lo. Kan duh deuhin min duh vak loh hian an laka tlak tlum tumin kan hnaih zawk ṭhin tih ka hre kar. Hus, mahse ka thik ru tho. Lawmi anga huaisen saw ni la chuan Sangzuala taksa ah ka bet reng ang. Chutiang khawp chuan kan sipai pa hi kan duh tawh nih chu thil mak a ni. Ngaihzawng ka neih ve hun ai style ka copy lo a tak a, kalsawn pa Mimtein a tih chuan Tlana saw inzir nan hmang rawh kan ti zauh pek a. Ka ten chi a la rawn ti hram. Nimin tlai ang lo takin Sangzuala'n min ngaihsak em em a. Tukṭhuan pawh kan kil dun leh ta. Lawmkimi erawh meng thip ram a, min huatna a thup hlei thei lo a ni deuh ber. Sangzuala erawh chuan eng hu a ngai lo a ni ang, min ngaihsak a ṭhulh chuang lo. Nam, nakinah thlanah kal leh lawk a ngai aw, bike in kan kal tawh dawn nia, a rawn ti leh phei chuan Lawmi a hawi tau hmak. Thleng silna tur tuilum inhnuai mi bucket in ka la a, ka hnungah Lawmkimin a rawn khai ve bawk a. Nuthlawi a ngaihna hre chin chu kan tluk lo deuh a ni e, a rawn ti kher a. Chhan loh ka tum zet na ka thulh leh. Chuti nuthlawi hmasa phawt la, hmaisawn deuh mahna, tia ka sawi zawh rualin ka hnungah tuemaw rawn nui huk, hre lo derin ka kal daih. Silpawlin zar an hlih chhungin Sangzuala nen bike in thlanmual lam kan pan ve ta a. A hma kha chuan huphurh tak tein bike chuan ka huphurh a, tunah chuan a dan a dang ta. A taksa si thlapin a hnungah ka thu a, ka confi sawt. A ni te in bula kan tlan laiin ruat dik a rawn hawi vung vung a, ban kan vai khum hram kha. Ka run luih vang ni lovin a rualin ka haw dawn ta lo tih ka hrilhnaah ka ngai. Kan inrem leh thei miau alawm. Zan in chhia kiangah ka awm thei ta, ka lung a leng lawk. Hetiang ka nih si chuan Lucknow a min kalsan hunah ka awm thei dawn em ni? Thlanmual bul kan thleng a, bike a luh theih loh avangin a pengah bike a hnut chhiah a. Bike chuan pawi hnehsawh tawh khawp mai, ka pension hunah car kan la lei ve dawn nia, tunah chuan tihian han chuang ve lawp lawp phawt mai la, tiin ka ban a vuan a, thlanmual lam min panpui ta a. Enge kan tih dawn pawh hriat va ni suh. Lirthei tih velah ka buai lo, i neih ang ang kha tha ni mai, kan ti khawmawi ve bawk a. Scooty nei mah ila, ka khalh tha peih chuang lo. Lirthei hrim hrim hi ka ngaina lo tih la ka sawi sual lovang. Tuna Sangzuala bike ang chi phei hi chu a zahpui awm lo hrim hrim a, mahse amah zawk a inthlahrung niin ka hria. Ding nghet anga hausa ka ni lova, i duh duh nei theiin a siam che a, in inneih lai khan sum leh pai tlak chham i nei lo tih pawh ka hria. Khatiang ang kha ka ni ve dawn lova, rinawmna leh hmangaihna dik erawh ka pe ve thei thung che. A nu leh pa thlan lung hma thut pahin a ti a, min vawnna thlah chuang si lovin a sirah min pawt thu ve nghal a. Ni e, ka rinna ti chhe turin eng thil mah ti suang che, chuti lo chu ka ring leh thei tawh dawn si lo che a, ka lo ti ve a. Helai hmuna ka hruaina chhan che hi min zawt dawn lo vem ni? tiin ka dar a kuah a. Sawila, niminah kan kal tho bawk si a, ka tih chuan, Nam, i kiang a awm reng duh mah ila, tunah chuan ka la thei rih si lo va. Kan awm dun tawh dan kha sawi nawn ngai lovin kan hre ve ve a, khatiang thil kan ti kha tumah dem tur an awm lo va, kan pahnih duhthlanna liau liau a ni, tiin a khuh kharh kharh a. Ka sawi tum tak zawk chu, tisa thil a ni emaw, thinlung lam pawh ni se engkim kan ti dunin kan sawi dun vek tawh a, ka ring tawk bawk che. Mahse Pathian duh loh zawng tih hre reng chungin kan ti sual a, hre reng chunga ti sual kan ni. Nam, i lakah ka insum zo lova, khatiang thil ka tihpui che kha ka inchhir tihna ni lovin Pathian pawi ka sawi a ni. Chuvangin nupa kan nih hma chuan insum ka tum tawh ang. Mihring chu kan bum thei. Pathian erawh kan bum thei si lo va, ka nu leh pa hming chhalin ka sawi e, tiin ka kut a rawn hmer vang vang a. I thiam loh bik a ni hleinem, ka sawi tum tak i rawn sawi chhuak hlauh a, ka lo ti ve bawk a. Chumi hnu chuan nupa kan nih hma loh chuan khatiang thil nupa te inkar chauh a hman tur kha ti tawh lo turin kan intiam ta a. Tlana rualin ka chhuk anga, bike ken pawh ka tum lo. Kan chhuk lehna tur buaipui a ngaih bakah Mimtei khan interview a nei dawn a, hruai a ngai tho tho bawk a. Kan chhuk ho vek dawn nia, thla hnih vel chawlh ka la nei a, mahse inchung ber hi ka awm lai khawi zawh hman ka duh si a, a ti leh a. An inchung bang chhak lam zawng hian la plaster zo lova, chumi a sawina chu a nih ka ring. Kei chu ngaihtuah ka ngai lo a nia, min ngaihtuah duh suh. Chanchin kan inhrilh thei reng tho alawm, tia tho chhuakin ka pawt tho ve nghal a. I chawlh nei chhung hian i tih tur ti fel thei la ka duh ber, ka ti leh a. Rei nghah ka ngai tawh dawn hleinem, tuna ka chhuk hunah hian nupui neih ka tum tih ka sawi ang a, ka rawn chhuak leh ang. Discharge ka dil dawn a, a hun ve tawh tho bawk. Chumi chhung chu rinawm taka i lo awm ka beisei. Thu tak zetin a ti a. Na, i hmanhmawh lutuk a nih kha, discharge dil kher a ngai em ni? Nang lak naua i awm chhungin kei inah lawngtlaiah ka lo awm ang a, i lo haw zeuh zeuh thung ang a, nui chunga ka tih chuan, Chutiang a thei loh, kan innei a nih chuan ka bulah ka kiangah zel i awm ang, duh chuan quarter pawh dil theih tho va, chhungkua kan awm duh te chuan, a ti a. A lo ngaihtuah lawk vek tih ka hrethiam mai. A sawi dan takah inngaihzawn rih ai chuan hmangaihna dik a pawimawh zawk tih ka man thiam ve tan. A rei leh rei loah hmangaihna a awm kher lo tih ka tawng tawh tlat. Lucknow a awm la, in inah ka lo awm mai dawn nia ka ti ṭal a. Nui kur kur chung hian, I rilru ka hria nia a ti a, a thinrim chuang lo. Enge? Sipai nupui ni tur chuan fit a ngai dawn em mai, i hrisel ropui si, awm tlang lova i lo haw zeuh zeuh erawh chuan ka lo inla fit leh hman zel ang. Nui kar kar chunga ka chhan chuan, Ngawi mai mai rawh, mi hi ngai khaw lo viau suh, a ti a, a nui ve tho. Kawngpui kan chhuak phei a, Tlana car a rawn thleng ve chiah a, Kimkima, Mimtei leh Tlana'n rawn kal ve chu niin in phakar thei siah. In kal dawn tih sawi ve ta che u, a ruk hian in lo bo leh daih zel, nui suk chungin tlan an a ti a. In zui duah duah rual pawh kan ni tawh hleinem, haw kan tum tawh a, Sangzualan a ti a. Au mam, Putean in pahnihin chawi a sawm che u a, in ei dawn chuan hrilh mai rawh aw, tiin Mimtein min en a. An chhungkuain rawn ei zawk rawh se, Pate te paw'n la haw loh chuan kan sawm tel dawn nia, Sangzualan tiin bike ah a lawn a, Kan lo va haw hmasa ang e, Pute te inah kalkawi kan duh, lo kal rawh le, tiin min melh zauh a. Kimkiman, Mama, Pate te kha chu sawm lo mai rawh, a rawn ti a, ani hi a tawng tam lo khawp mai. Sangzualan, An cham ve lai a nia, kan sawm ve phawt ang a, an lo ei duh ta lo a nih len thu nia, a ti tha mai. A tua maiin an hnial lui ta bik lo. A pute te inah min hruai a, anmahni in lama chaw ei turin a sawm ta zawk a. Thingpui te kan inzawh hnuah a ni te inah min kalpui leh te te a, a pate duhsanga te an lo la haw lo. An vaiin a ni te chhungkua nen chaw ei turin a sawm a, Aw le, an tih ve kha. Rei pawh awm lovin kan chhuak leh ta a. An laka pate te hi tha lo mah se Sangzuala hi chuan a en hrang chuang lo tih ka hre mai. Ruat dika ka hmu miah lo thung. A haw nge haw lo tih Sangzuala ka zawh chuan, A ni ngaihven duh suh, a pa tel lovin a haw lovang, a ti deuh hmuk. Thik angin lang duh lo mah se rukin a thik ka ring tho. Chuti ni lo se kha ti teh hmuk khan min chhang lovang. Lawmkimi khan a ngaizawng chiang che, tiin kan thlen hnuah ka zawt a. I hre dik, a ni lo pawhin min ngaizawng, tiin a nui suk a. Enga ti ngei duh loh, lungle atang pawhin i rualin a haw a, in ni ve tawh chiang, ka tih chuan, Midangah buai lo la, thik thu chu neih tur, mahse, thik tuk loh tur, a ni aiin ka duh zawk che, nui ruh ruh chunga tiin a insawifiah duh thak nang. I duh tak tak loh turah beiseina siam lo la, an zuam theih turin awm kher suh. In awm dun hlek chuan a zui kual reng che a. Hmuin hrehawm ka ti leh ṭal. Thil danga min chhang lovin kan thik thu a che ṭan tihna va ni awm ve, a ti mai mai a, ka ngei tawk a tling leh pek. Khatiang khan mipa dangin min zui kual reng se i lawm bik dawn em ni? I thik lo a takah ka ti leh zel a. Thik dawn chiang e, niminah ruat dik a nen in awm dun lai pawh khan ka thik. Mahse, ka ring tawk tho che, a ti leh lawi si. Choka kan awm a, Mimtei ten la rawn haw lo avangin Sangzualan chawi tur kan nei sia, eirawng lo bawl lawk ang, a ti avangin kan pahnihin eirawng kan bawl a, ti thang tih hriat takin a che zung zung a, ka en leh zauh zel. Zui in ngai miah lo em ni, beer pawh, tiin ka rilru kam rengtu chu ka zawt ta nge nge a. Ka in ring em? tiin min zawt khauh. Ka hre lova ka zawt reng che alawm le. Class 12 ka pass khan ka in ve a, ka in hmasak ber leh hnuhnung ber a ni bawk. A tangkai tam lo em ai, a ti satliah a. A nih lei room ai dah that kha tu tan ngei ti a, i inngai si loh chuan, tiin dil chhut zetin ka zawt leh ta a. Vawksa rep chhum tur siam mawlh mawlh pah hian fatu ho khan min chah a, ka pe vek tawh. Ka kuata pawh midang ka kian zel thin. A in duh chuan in se, ka sawisel phak a awm lo va. Mahse ka in atan erawh ka duh lo. Ka nupui tur ngat phei chuan a in lo tur a ni bur, a ti deuh kher a. Sawi belh tur reng reng ka hre lo. In regular ni lo mahse a chang changa in ve tho ka lo ring kha a nia. Mahse, dawt sawi hmel a pu si lo. Lunglei kan thlen huna inhualna zungbun kan en dawn nia. A tul ber lo nain chhinchhiahna eng emaw ka dah loh che chuan buaina kan nei palh ang. A thun chi lah kha result kan la hre har dawn sia, fiamthu a tiin a nui hawk hawk a, ka va ngei tak. Ngawi mai teh, ka ti tak nain ka nui a za lutuk a, a sawi awmzia kan hre ve ve. Dawt ka sawi hlei nem, kan tih zawh chiah khan han puar nghal deuh pawp se ka ngaih a tha ang mawle, a la ti tak deuh deuh a. Sangzual, ti thatin ka fian ken lai chuan ka tin uai a, a nui nasa tulh tulh. Mi bulah te min fiam ange, sawi awm leh awm loh hi hre ve rawh, ka ti nghat a. I nu leh pa bulah Naomi hi an lo chik deuh dawn nia, ka kalsan rih dawn si a, a rai leh rai loh min lo ngaihven sak ru aw, ka ti ang, tia sawi zawh rualin ka fian ken lai a thlawk phei nghal a, a lo thle sawn zauh. I thinchhiat dan atang khan a insiam tan a ni ngei ngei ang, a la ti cheu. He pa han chimawm dan em em hi chhan pawh chhang tawh lovin ka tum hmak a, ka bulah rawn kal hnaiin ka duat i nih kha ti tau tawh lo la, induat hun chhung kan neih tlem tawh em hi. La nui reng chunga tiin ka kawnga rawn kuah a, ka biang leh biang insik tir chung hian, Nam, ka ngai ngawt ang che, a ti sup a. A thu tak hmel ta deuh. Vawi khat mah khatiang khan min fiam tawh suh, a zahthlak a nia, ka la ti hram. Ka fiam che ti hre reng chung pawhin i thinrim tho a. I Sangzuala hi ka zei viau lo nge ka zei mah mah, tia rawn kun hniamin ka hmui a fawp zauh a. Kawngka pui atanga rawn khuh khat ri kan hriat chuan kan inthlah chiang teh e. Ka tawng ve hmain Mimtei a rawn lut a, nui var var chung hian, In haw hma chhan ka hria nia aw, u Naom, a ti a. Zak lo ang taka lan tumin, Ngawi mai teh, ka ti sap a, Sangzuala nui ruh ruh. Ka hnawk sak takin naktuk a ken tur thawmhnaw ka han siam ve lawk ang e. Au Mam, u Naomi te inah ka thleng mai ang, a ti leh a. Leh ngawt ngawt a che, kan la sawi tha dawn nia, Sangzuala'n tiin Mimtea room lama phei chu a en zui vung vung a. Inzui inruk ka hau lo cheu kha lawm hle ro, a leh pe ko anih chuan ka ngawi tawh lo vang, Mimi hrilh ang che, a ti teh daih. Ni e, mipa insum thei tak a ni a, a thinrimna pawh vawi leh khata au chhuahpui ngai lo tih ka hre tawh. Thupe awin tawng thin mah se pazaidam leh thil hrethiam tak a ni. A naute pahnih a enkawl danah sawiselna tur ka hre lo va, a bikin Kimkima phei hi chuan a za leh zual. Mimtei hi chu tlemin a nau deuh a, a u zah tho mah se a fiam bawrh bawrh ngam. Tlana leh Kimkima lo haw laiin chaw chhum tur ka lo siam a, Mimtei leh Sangzuala an inbual a, Ruatdika te pa fa, a ni te chhungkua bakah Pute te nupa an rawn ei dawn chuan chet vat vat kan ngai. A pute hming hi biak rem a ni a, an nu erawh Mali an i tih bakin ka hre lo. An fate an nula tlangval tawh a, nupui pasal nei an la awm bik lo. Vawiin tlaiah erawh chuan chawn la rawn ei ve dawn lo ni awm tak a ni. Mimtei a rawn inpeih tawh vangin inbual turin inchungah ka chho ve ta a, ka thawmhnaw ni zan lama ka siam fel vek tawh vangin duh hun hun a chhuak mai thei turin ka inpeih. Tlana motor ah kan chuang vek dawn a, Sangzuala te khawiah nge an innghah dawn ka zawt miah lo. Nichin khan Mimtei insawi lo phei se chuan zawhna chang ka hre leh pek dawn lo. Ka tlaw thin teh e. Sangzuala a room ah zai rut rut a, a inbual zo tawh a nih ka ring. A pate te in an thleng duh chiah in ka ring lo va, Tlana te in a innghah an tum a nih ka ring ve ringawt. Nakinah ka la zawt chiang ang. Fai ser sawr a ka inbual hnuah ka room ka phiat zuai zuai a, keimah tih loh tumah an la riah tir lo a nih hmel. Hman tha nang lo emai. Nam, i hman dawn tawh em? Room pawn lam atangin Sangzuala'n min rawn ko va, ka la hman loh thu ka hrilh hnuah min chhuksan ta a. Englai pawhin zui reng kha nu leh pa te awm lo mahse thil mawi pawh va ni suh. Zanri ei a hun a, kan kim thawkhat viau. A ni te chhungkua pawn lo kal vek a, an fanu naupang ber chuan min en leh vung vung thin. Ruatdika te pa fa an lo kal ve tho va, a pute te nupa an tawng bawrh bawrh laiin midang erawh an ngawi dak. Zanri ei hmain Sangzuala'n thu a sawi a, Ka cham theih chhung a rei si lo va, chhungkaw inhmuhkhawm harsat avangin zan intlai hian hlim takin zanri ei ila, Ka nu leh pa awm tawh lo mah se pute te chhung leh pate te chhung kan la nei cheu cheu a, kan van nei hle a ni. Nangni awm lo ula chuan keini unau hi heti ve mai hi kan ni a, nangmahni vanga tun hi thleng thei kan ni, a ti dap dap a. Thu dik tak hretu theuh kan ni a, a pate te a la fak thei hi a fak awm thlawt. Inhmelhriat tirna mumal pawh kan nei mang si lo va, ani hi tia min rawn melhin, Naomi a ni a, Pathian inrem a tih chuan kan innei ve thuaiin ka ring. Chhungkua vek kan ni a, thil zep rit ret a tul ber lo va, kan hma hun tur sawi thei lo mah ila, mihring ten ruahmanna kan siam lo thei si lo va, nupui neih hun ka ni ve tawh, tiin a nui deuh a, Mimteiin min lo melh deuh ngei. Chhungkaw tana hriat tur eng eng emaw sawi hnuah a pute biak rema tawngtaina hmang turin a sawm ta a. Kei hi ka hnar a fing deuh a, zu rim a nam leh huk zelin ka hria. A tu berin nge in tih ka hre lo nain tlan hlua ka ringhlel deuh ber. Zanriah kan nei laiin Sangzuala patea nen kan thu dun a, tawngkam khat maiin min be lo. Ruatdika leh Mimtei te ho hmun khatah an thu thung a. Nichina zurim ka hriat kha tu dang ni lovin Sangzuala patea a ni. A lo luh atangin an biak loh chuan vawi khat ma tawng lova, en chian deuh phei chuan a rui tih ka hre mai. Tawng thawm karah ka ei kham thuai a, ka puar leh puar loh pawh ka hre lo. A chhungte hriata nupui tur anga min sawi vang kha nge ni? A ni pawhin min be miah lova, nimin a ruat dika nen kan kal lai khan nelawm takin min bia a, tunah chuan min en hrek hrek ringawt. A pute te nupa erawh an dan pangaiin an polite in an fel hle. Naom, lo zin leh ngei ngei ang che, an ti a, an rilru hre mah sui la, a lawmawm ve hrim hrim. Chutia kan rik laih laih lai chuan veranda lamah thawm a rawn awm a, Mimtei aw a ni. Ka pate, eng thil? tia sawi zawh hmain a ri bur a, hmanhmawh lutukin ka tlan chhuak nghal a, ka thil hmuh chu le. Varanda chhuatah Kimkima lo let reng a, na tuar tih hriat takin a hmui a pet ruh tlat bawk. A bulah Mimtei hlauthawng tih hriat lutukin a thu bawk a. Kimkima malpui atang chuan thisen lo chhuakin Mimtei'n a hup bet a. Au mam! Au mam! tiin Sangzuala a ko tuar tuar a, chet mai na chang ka hre lo. Sangzuala patea erawh chemte kawih thleh theih chi keng chung hian a ding khur dur dur a, thil awmzia ka hrethiam uar. Sangzuala leh Tlanhlua, Ruatdika nen an rawn tlan chhuak a, Ruatdikana pa chemte ken chhuh sakin thinrim zet hian, Zuin ve tlak i ni lo, eng thil pawi ngei tih hria em? Sangzual, engtin pawh ti la ka pa hi, demna che ka nei lovang, a ti hmiah. A sawi zawh rualin a pa a pawt nawk a, a niin a zui ve bawk. Mimtei erawh nurse tih taka hlimchhawna a talbuai deuh tih loah chuan a pangai leh nghal vek a. Kimkima inchhung an zawn lut a, khur dar dar chungin an bulah ngawi rengin ka ding mawl tawp. Ka va han lak tlak lo tak. Mim, Tlana nen damdawiinah Kimkima hi lo va hruai ula, chanchin min rawn hrilh dawn nia, khawiah mah sawi chhuak suh ang cheu. An lo zawh hlauh cheu chuan amah intipalh angin in sawi dawn nia, an zawh loh cheu chuan engmah sawi a ngai lo, Sangzualan a tih chuan. Au mam, ka ngawi tawh dawn lo, thinrim mitmeng alh phatin Mimtein a ti a. Ka sawi ang chuan ti ang cheu, Sangzualan a ti hmiah. Eng rilru nge a put ka hrethiam phak lo ve. Mimtei te zui ve ka tum a, kawngka ka thleng hman tihah, I kal ve ngai lo aw, inah lo awm la, midang ho hi khawiah mah chhuak lo turin lo hrilh rawh. Ka pate te kha kan um zui lawk ang e, tia bike chahbi laiin ka chhanna pawh nghak lo hian a chhuak nghal a. Rei vak lovah chak zeta tlan chhuak thawm ka hre nghal. Khatia kan buai nuaih nuaih lai khan Sangzuala pute te nupa ka hmu ta miah lova, damdawiin an kal bawk si lo. Ruatdika te pa fa khan zui ve a nih ka ring leh ngawt. Inchhungah Sangzuala ni fa te an lo awm a, an ngawi dak hlawm. Min en duh deuh tu an fanu lam hawiin, U Sangzuala'n khawiah mah sawi chhuah loh tur a ti a, mi hrangin an hriat chuan chhungkaw mualphona a thleng thei a nia, tia ka sawi chuan tumah an tawng lo. Hlauthawng hmel an pu vek a, an khawngaihthlak ang reng. Kei ni ila, Police hnenah ka report hmak ang. Hetiang em em a thisen zawm ve si, rilru chhia hi hrem tlak a ni. Sangzuala ni fate zing upa ber Mapuia chuan, U Naom, U Kimkima kha thi lo ang tiraw? tiin min zawt a. Ka sawi thei lo, Pathian thu thu a ni e. Ka sawi ang khan tu bulah mah sawi loh tur ka ti leh hram. Ka thusawi zawmin an haw ta hnak hnak a, vawiin tlai chhungkaw chawi khawm boruak zet chu ka rin phak bak a ni. Ka nu phone in thil thlen dan tlangpui ka hrilh a, khawiah mah sawi chhuak lo tur leh ka u te pawh hrilh lo turin ka ti a. Duatte chu pa tha a ni ngai reng reng lo, zu a duh si, eiruk vanga hausa a nia, a ti awm tawk lek a nih chu, a rawn ti zek. Vak vak a che, a ruih vang a nih kha, ka lo ti a. An boruak a zirin i cham in i cham dawn lo nia, Sangzuala khawngaihthlak em mai, a rawn ti leh a. Kan inbiakna kan tih tawp hnuah keimahin inchhungah ka tei rak rak a. Mimtei phone ka tum uk a, an buai deuh ka rin avangin ka thulh leh. Engvanga han vit ringawt nge maw nih le? Kimkiman mi pawi a sawi loh tehlul nen a patea ka haw tak zet. Police ah report dawn se chhungkuan mualpho pherh erh dawn a, Sangzuala te unau ka khawngaih hle. A tu awm an rawn let lawk si lova, tlana ka khawl ta nge nge a. A malpuiah a lo vit a, a ruh a khawih pawi lo hlauh e. Na chhawk nain an Jackson nghal a, a chemte hman kha a hriam em a, an ṭhui mek e. Ngaihtuam lutuk a ni lo turah ngai ang, a rawn ti a. Mimte tha maw? Ka lo ti leh a. Aw, ani pawh a inbeng dai tawh e. Kha pa ka hnek hman lo kha chu aw, a ti nang nang a. Ka hriatthiam pui lutuk. Sangzuala thian ni mah se Kimkima nen room khat a riak dun an ni a, an inzui chawt bawk. Sangzuala chanchin an hrilh tawh leh tawh loh ka zawh chuan phone a pick thei lo tiin a sawi a. A pate te nen engtin tak inbia ang maw? Kut a thlak em chu ka ring lo ve tawp. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka thal a khur thei. Mi hrang kut tuar chu ni se thu hran. A pa unaupa ngawih ngawih na vit duh a nia, ka rap hluah hluah. Zaninah chuan tih thei a awm chuang lo va, zinga in lo kal mai dawn nia. Mimtei nen kan riahpui phawt ang. Sangzuala kha lo enkawl tha rawh aw, a ti leh hnuah phone a dah ta rih a. Sangzuala a chhuah atangin darkar hnih dawn a liam tawh a, mahni chawm pawh a nuam chuang lo. Chanchin tal hrilh tha ka hriat avangin ka phone ta a, vawi hnih a ring zo tep tih a la ve hram. Ka lo haw dawn tiin phone a off leh nghal daih. Naktukah pawh ka haw thei loh hmel. Sangzuala sawipui phawt loh chuan an boruak tih hi ni si a, cham ve reng dawn ila, mitmei ve nana ka ti deuh bawk si. Ka kal chhan ber lungphun a zo tawh a, thenawm khawveng te mitmei a ven loh theih bik loh. A bike ri ka hriat rualin ka thut dan ka siam rem vat a, engtia lo hmachhawn tur nge pawh ka hrethiam lo. Pawr fap chung hian a rawn lut a, chauh hmel zetin sofa ah a thu hnawk a, min en lo hrim hrim. Vanva dakin ceiling lama melh reng a, ka pawh mai ngam rih lo. Chutah ka lam a rawn hawi a. Khawvel hi a hrehawm ngawt mai. Engtikah nge buaina leh harsatna hian min kian chhan ang le? Ka hlim ve dawn chauh a, zahna leh mualphona bawk kan hmachhawn leh dawn a nih hi, tia thaw chhuak hawkin a hmai a hup a, ka khawngaih lutuk. A bulah kal hnaiin a darah ka kuah a, Sangzual ka ti sap a, ka hnuk a ti ulh. Nam, a harsa a ni. Ka pate chu ni lo se chuan ti supin a inseh ruh a, a rilru tur ka hrethiam, mipa ni a, keh thei dawma dawm a nau duat em em, nu leh pa tel lova lo enkawl kim kim a tina tu hi sawi sa hrep mah se tu mahin an dem lovang. Mipa i ni a, pa takin le, hei leh chen an lakah that chhuahin zanin tlai thleng khan inrem tumin hmai la a, i rilru na mahse ngaidam tu thinlung i put a ngai nia. Heti taka in laka rilru chhia Pu hi Patea chuan engtik ni a emaw in tih ve ngai miah lovin chunglam hian ro rel sak ka ring tlat. Chuvangin pachang taka i awm tul zawk asin ka tih chuan a hmai hupna kut chu a la sawn a, a mit hnawng chap chuan min rawn en in ka ngaidam thei kei chuan Kimkima leh Mimtei hian an ngaidam thei dawn em ni? a ti sup a. I naute hian an za em em che a, i thu a kawi a ngilin an zawm a, Tha taka i sawi chuan an rilru a hmin em em ang. Damdawiin a kal i duh em? tiin Tlana nena kan inbiakna kha ka hrilh a. Zaninah chuan kal lovang. Engmah tih theih kan nei chuang lova, zingkar in kan theih hunah kan kal dawn nia, dam thluam hian a ti a. Thingpui ka lum sak chhungin kan inbe ta rih lo. Ngun taka thil ngaihtuah hmel a pu. Lunglei lo kal pawhin tan a buaithlak dawn si a, engtin nge ni ta ang? tia ka zawh chuan, Kal ngaihna a awm rih lo tunah chuan i nu leh pa chanchin i hrilh tawh em? tiin min zawt let a, ka hrilh tawh thu leh ka nu nena kan inbiakna kha ka hrilh thuak thuak a. I thu thu a ni mai, kei chuan la cham rih la, ka kiang a awm reng la tih hi ka duh. Mahse, i duhthlanna ni rawh se, tia thovin tui dehna lamah a phei a. A hmai a va phih bawrh bawrh hnuah Kimkima hi lawyer a ni a, naupang a ni tawh bik si lo va, ka dang thei ang em ka hre lo, ti lehin thingpui a in khalh a. Mimtei pawh ni tho, chu zawng zawng ai chuan ka pute te nupa an zahawm lutuk, an remti lo chungin lungphunna min telpui turin pate te ka sawm lui kha a ni a, min dem khawp ang, rilru hah hmel takin a ti a. I thiam lo a ni lo, i patea a ni a, sawm lo la dem i hlawh tho ang. A thil tih tur hre lawk ni la i sawm dawn em ni? A dam zawngin thlir la, khua han var se boruak a dang daih mai ang, tia ka hnem chuan min en vang vang a. Awm lo la chuan engtin nge ka chet ang pawh ka hrethiam phak lo e. Nam, hlim taka awm ve ka duh tawh asin, a ti leh a. Hahdam tum la, thil ngaihtuah vak vak rih suh, tia ka sawi zawh rualin ka lamah ka kuah hnai a. Ani pawhin min kuah let ve a, kan lungphu inthum rawn dat dat chu a ring kher mai. Ka hmangaih a, ka duh bawk a, a natna chu ka natna a ni. Thlamuanna pe theitu ni lo mah ila, ka kianga awm a duh a, min thlamuanpui a nih phawt chuan a tan ka awm zel ang. Hei hi ka thutlukna chu a ni e. Minute tam fe ngawi renga kan inkuah hnuah, Zanin chu sofa ah mu mai ang aw, chanchin ngaichang pahin a ti a, ka lo bu nghat. Tuna kan awm danah hi chuan tisa thil a tel lo. Khawngaihna leh lainatna thuk tak ka neih hi amah ka hmangaihna atanga lo piang chhuak a ni tih ka hrethiam chiah. Khati chin ka tun tum atan chuan a ni leh ta e.